Sangsangi Miss Mizoram top 5 ah tling a, tin People's Choice ah sang ber ah a ni bawk a. Kolasib District tan chuan pangana mahni se a chhuanawm hlein kan hria, mipui duh rawn ber a han ni hrim hrim mai a kha. Kolasib District MJA ang pawhin kan chhuang a, kan lawmpui a. Miss han tih hian nia MJA Kolasib District ah pawhin member ah hianin khatiang lama thil chinchang hria leh a ngaihna hre deuh hlek kha kan nei a, an hming pawh han sawi lan ka duh a puma nghak a, a nih chuan kan secretary Pu Bezila nen hian a mawhphurhna te kan han pa pek deuh hlek a, a keini te a mawi te hu tan hian chuan a va tih ve se su dan vak kha kan hre lem lo va, a kan pe pe kan pa pek tawp mai a ni. Chuan vawiin ruahmanna kan han siam hi kan secretary Pu PC Lalthazuala Bezilan theihtawp a lo chhuah a, kan miss te a be pawp a Puma Zaia Bill Khawthlira kan MJA secretary te leh Vawiina hun min hmanpui tur hian hei kan DC, kan district a kan khaipa ber leh kan SDO Sadar te a rawn tel thei a, kan lawm em em a, ni thla zar hnuaiah tiang hi kan buatsaih thei dawn a nia kan lawm a. Keini tana kan pa ber vawiinah DIPRO Pu Tetea Doctor Hmingthanzuala'n min han telpui thei bawk a, inchungah kan lawm a. Chuan Pi Mamuani, Pi han ti la, nula Mamuani a la ni zawk mah ang. Kan tan a tangkai thin em em a ni hetiang nikhua hian a chhuah pawhin lawmthu kan sawi a ni. Vawiinah hian kan program tura hi a sei dawn lo va, eh a hun leh a hmun chu kan hria a, chairman hi Andrew Valala YMJ President ka ni a. Miss zin kawng kan tia kan han inbuatsaih vel dana te leh thil chi hrang hrang kha sawi tul an tih ang te, Pu Manghaka nge ni Pu Bezilan an pahnih pawhin hun awm turah ngai ila, an sawi ve ve turah ngai ta ila. Chuan thusawi duh zawng a neih te, lawm thusawi te pawh a duh mai thei a ni. Khatiang zawng zawngah khan Sangsangi kan sawm ang a, chumi zawh chuan kan district bawrhsap Pu John LT Sanga kan sawm leng a, a bak kha chu program em em kha a awm tawh lo anga thingpui in pahin inkawm hona kha kan nei mai dawn nia. Program han tih sei duah kha keimahni lam pawh kan inthlahrung a, a chhan chu hna tul tak tak nei te in nih hlawm avangin chutiang chu welcome address neih pahin khatiang kha a khuhhawnna kan neih ni mai sela a tha nge tunah Miss zin kawng sawi turin ah kan MJ President te pawh lo ni tawh kan hruaitu Pu Manghaka, Pu Eichhova Lalnghaka ah a duh zawk te leh Sangsangi eh an han dawm chhohna kawngah te Aizawl thlenga an han tawiawm dan zawng zawng te an rawn haw kawng te pawh a tiang khan a tul a tiang te sawi turin i lo sawm ang u. Chairman ka lawm e. Hei kan secretary hi kan ti deuh ania marawh chu mi an hun deuh a kan sawi mai na engemaw a rawn thual leh turah pawh ngai ta ila tha awm e. Hei kan tuna kan president in a sawi ang khanin hei Pu Basil-a nen hianin a mawhphur turin committee in min han ruat a. April ni 23 May April ni 23 thleng kha hun kan han hawng a, March ni 23 thleng kha committee chuanin hming pek luh theih hun tih kha an han hawng a. Tin, keimahni ah khan zalenna min pe a, nula ti awm mi deuh pawh duh zawng zawng a tha an tih ang te lo zawng kual tur khan keimahni ah khan mawhphurhna te pawh kha min han pe tel a. Tiang chuan chanchinbu lamah te, WhatsApp lamah te tiang khan kan han zawng kual a. Kolasib District chhunga khaw hrang hrang Muaimi hruaitute an VC thenkhat te kan be pawp a. Tiang khan thlalak hrang hrang hi min rawn thawn khawm a, a then chu video te pawh min rawn thawn a. Chung heng Government College a tang te pawn min rawn thawn a. College a miss lo ti ve tawh ten te pawh an thlalak te leh an video, an miss interview lai video te pawh kha min rawn thawn hlawm a. Chung atang chuanin hei Sangsangi hi kan mit a la deuh zar mai a, chu chu Pu Mazai hian min rawn thawn a, Sangsangi thlalak hi Bilkhawthlir atang hian nula pathum thlalak hi min rawn thawn a, Sangsangi hian kan mit a la deuh ber a, tin. Tluangpui hmar ah khanin khimi designer ramp walk kha lo vawikhat a lo nei tawh a, chumi video te pawh chu youtube lamah kan han zawng a ta tang chuan kan han en a. Kan mita lak deuh vang khan a chhungte lo pe turin Pu Mazai hi kan han ngen a, a nu zuk bia a, a nu chuan a lo tuipui a, amaherawh chu mah hi hostel ah la awm a, 12 exam lai a nia, chu amah hi warden number atangin Pu Mazai hian a lo han be leh a tiang khan a huphurh tho a mah pawh hian a chhan chu lehlamah a a huphurhna kha dik tho a, Exam lai an ni a, anmahni engmah intuituahna lehkhatiang zan rei tak tak thlenga lehkha zir te an nih vang khan midang chu tiang khan hun tha inbuatsaihna hun an skin ah te leh fitness ah te khatiang ah pawh khan lo nei thei tur an nih vang khan ani kha khatiang ang kha chance a nei lo vang khan a huphurh thu te pawh kha rawn sawi a, amaherawh chu lehlamah Ti thei tur angah khanin kan han ngai a tih chuan kan han ti lui deuh hlek a. Khilai MJ conference kan neih pawh khan amah pawh hi kan ko phei a, a hostel a pain a va hruai chhuak hlim kha rawn tlang phei pui a conference hall ah khan amah hi personal te pawn kan han hmu a. Tichuan helaiah pakhat Marthai Bairabi mi kha a rawn ti bawk a, ni pawh helaiah Kolasib College ah hian lo ti ve tawh a ni a. College ah khan pathumna a nia ni pawh hleitling tak mai 5'7 tho a ni a, nula nalh tak mai a ni a. Amaherawh chu pakhat thlan tur a ni, Mamuani hi kan sawm bawk a, ani pawh hianin tihian thlalak hrang hrang te kan han thlir ho a ni ho te nen pawh khan. Tichuan Marthai application a rawn thawn a ni hian a nen khan kan han ti chho ta a. Kan sawi duh leh pakhat chu amah hi lehlamah chuan kan it si vang khan hnih thum ah khanin hnih rukah exam an zo dawn chauh si a, Aizawnnet te pawh kan han bia a, ka pu ta tawh te te pawh min lo hrethiam mai turin kan han ngen a, kan tlai deuh dawn avangin helaiah pakhat nen interview te helaiah kan han conduct ve anga chuta tang chuanin kan rawn thawn chho dawn a, decision kan siam thei lawk hrih si lo pakhat hianin exam a la neih si vangin kan tia e, kan lo nghak ang chu min tia. Tichuan ni 26 chuan helai exam a zo a, a tuk tuk leh a Kolasib ah kan haw ta conference tichuan interview te kan han ti a, tichuan hei kei leh Pu Beizira leh Pi Mamawni ani hi Pi Christy khan a hriat loh takin Miss Millennium kha a ni a Pi Mamawni hi. Miss Millennium a title hi tute mahin a chhuhsak thei lo a nia, Millennium kha a ni tlat Millennium thar awm hma chu. Millennium thar awm leh hma kha chu title kha a chhuhsak thei a ni lo hrim hrim a ni. Chutiang chu a nia Pi Mamawni lo awm bawk a, helama experience lo nei tawh tikhan a ni te ho te nen khanin application pahnih rawn thawih lut a kha kan han ti ta a, tichuan Sangsangi hi kan han thlang fel kha a ni a. Tichuan Aizawl lamah khian in an luah a, brigade ah khian helaiah a zirna te vangin tin a ke ruh kha nikum lamah khan a ti tliak a, chungte vang chuanin awm chilh deuh te kha ngaih avangin in luahin a nu khian khilaiah a awmpui a. Tichuan an han a chho leh nghal a, keinin hei ramp walk te khang zawng zawng te pawh kha Aizawl lamah te pawh model tha tur deuh te kan hmelhriat tha ho kan han bia a, training pe thei tur ang chi ho kha model siam siami hi a zei deuh ber a entia chu chu siam siami pawh kha kan han bia a, an in training an pe deuh char char a, a hnuah hlui pawh khanin a buaipui ve leh a, hlui model tho kha Femina Miss India pawh khan lo ti tawh khanin hlui pawh kha Khang khanin an buaipui chho a, tin kan han sawi hmaih lo tur zingah chuan Jacinta-i helaiah Miss Kolasib lo ni tawh kha Lungleiah pasal neiin a awm a, ani hi heng IQ lamah te experience lo nei tha a nih vang khan ani pawh kan han ngen a, ani pawn theih tawp chhuahin a pui a, tin an Sangsari pawn a va pan thin a, tin lehlamah phone leh WhatsApp hmang pawn an infuih nasa a, question and answer chungchangah te manners leh etiquette chungchangah te engte pawh Jacinta-i pawn theih tawp a lo chhuak vawiin nia pawhin a hnenah pawh lawmthu kan han sawi ni sela. Khilaiah kan judge te pawh kan thian te leh kan hmelhriat te tho an ni a, anni pawhin an tan an beisei sang ve khawp mai a. Khilai a tawp zan kan han thlen chhoh pawh khanin top five ah chuan in lang anga title pawh in lang a, a bak chu zaninah thian a performance a zir a ni tawh. A dang chu kan sawi thei lo, top three chu kan sawi thei tawh lo, top five ah chuanin a tling chho dawn a tih kha min hrilh lawk a. A beis an beisei sang ang reng khawp mai a, amaherawh chu lehlamah naupanna te a la lang a tin chance a la nei tha a, tin nu nu rualling phei kha chuanin ahh India level ah khuan a nei chuan chance a a taihmak a, a duh phawt chuanin chance a nei tha lutuk. Tuna miss te ai pawh hian chance nei tha zawk tur a ni a, tuna miss te phei chu Jennifer te phei chu national level ah khuan a lo ti nasa tawh a, tun hma atangin modelling agency hrang hrangah te an ti kual nasa tawh a, chuvang chuan experience a nei tha lutuk bawk si a, tleh kum lamah Sangsangi tain an lo upa deuh bawk si a, Jennifer i hi tlem chuanin Sangsangi tan chuanin eng nge a la khirh deuh ang ani experience hi chu tih te pawh kha min hrilh tho a, chuvang chuan ani pawh hi beidawng lo se tih kha kan sawi tel duh a, khilaiah anmahni zingah pawh hian a langsar nalh a, mi duh mipui duh a hlawh a, tin hemi kha Instagram leh Facebook ah khan vote a keng tel ta a, like likers ngah kha people choice a kha a ni a, chu chu keini district ah hian thei ang tawkin kan han thawn kual ve a, lo ti turin kan han ti a, amaherawh chu A tir ber thlalak an rawn tihah khan vote an hmang a, thenkhat khan district 2 kha chuan chiang takin vote an hmang a, chhan chu kan kan monitor reng a, darkar hnih khat lek chhung khan sing a rawn up chho dawr dawr mai ta khang khan chu chu vote kha internet ah an lo lei kha a lo ni a, chung chu judge te pawh khan an lo hre tho a khang kha amaherawh chu kan chhiar tel lo kan chhiar tel dawn lo tiin heng Sangsangi deuh an koh khawmah khan An lo hrilh a, Sangsangi pawn min rawn hrilh a, midang lo ti tur an awm a nih pawn khatiang ang kha chu ti lo turin lo hrilh ro district ah pawh tih ten an lo chah hlawm a an ni ten te pawh kha. Keini erawh hi chu a likers tam tak kan han en khanin district hrang hrang kha kha an tel tlat a ni, Sangsangi duhtu zingah Instagram a like tu tam tak te, comment tu tam tak a ten te kha district hrang hrang a kan hmelhriat leh model thenkhat ten te pawh kha an awm nual a. Chungah chuan mi duh hi a hlawh viau mai a. Tin, lehlamah chuan kan sawi tel duh lawka chu report pahin Sangsangi hi Bilkhawthlirah High School thleng an kal a, 11 leh 12 hostel-ah Aizawlah a chho a. Lehlamah chuan eng nge ni nungchang ah hi pawh hian a chhuanawm hlein ka hria amah hetia eng nge ni a hmaichhanah pawh han sawi kan duh chu. An ngawi leh an VC tam tak leh khawtlang tam tak huan an lo hmelhriat lutuk tlat lo a, khawlaiah tam lo tihna a ni a, chu chu a ni. Khawlaiah Sunday School te khunglai kal chhuak reng si kha an lo hre tam lo khawp mai a, amaherawh chu an zirtirtute leh an veng khawlai close tak tak ho khuan an hria, Bilkhawthlir Nawlpui khuan an lo hmelhriat lutuk lo, khawlaiah pawn a chhuak tam lutuk lo niten kan hria a. Tin, hei zirna kawngah pawh hianin a chhuanawm ka ti a. Tunah hian result a nghak mek a, enge i dinhmun i ti tha em te distinction chu ka beisei a tia, commerce subject a la a banking lam hi ka tui e tia, zirna kawngah pawh a confi ka tia amah tiang ang mi chu kan han thlang chhuak thei hi a lawmawm ka tia, top 5 thleng kan han ni thei pawh hi a lawmawm khawp mai a, tunah pawh hian amah hi a hre kher em ka hre lo a, top 5 lang ve lo zingah pawh khan amah ertu hi an tam khawp mai, engtin nge ani kha a luh theih tih te eng emaw neuh neuh hi a awm a, kei pawn phone call te pawh ka dawng a ni, chutiang chuan top 5 a a tling chho thei a kha, anmahni zingah pawh khan lo inhmu lian deuh khan lo awm a, chutiang ang chu a ni a. Khilaiah a hmunah kan han kal a, mi hlut a hlawh khawpin ka hria a, hei Puma zai nen kan han a final zan kha kan han chho a, district hrang hrang te nen pawh kan han inhmu khawm a. Miss dam tak te, an ni pawh mi tha tak tak te an ni hlawm a, tun tum hi judge te pawhin a har ber tum a ni an tia, lehlamah Aizawl lam pawh tun tum chu district kum dang ai zawngin an that kum a nia. Lu ti hai khawp mai, zanin performance hi ah hian thutlukna kan siam chauh dawn an ti ta tawp kha a nia, chutiang khawp chuan mi tha an tam a ni tun tumah pawh hian. Chung chu kan report theih ni sela tin Sangsangi pawh a kal zelna turah pawh Miss Mizoram leh Mizo nula te eng nge ni promote tu leh a hming chhe zawng ni lo a, a hming tha zawng Mizo nula te promote zel thei turin nge tan la se tih kha kan fuih tel pah dawk duh a ni e, ka lawm e. Pu Basil-a sawi tur te lem lo maw? Tunah chuan lehkha a lawmawm khawp mai a, Pu Manghaka leh Pu Basil-a te MJ Kolasib District Committee-na kan han tul tul a hmuh lo phur turin kan han inruat kha a ni a, theihtawp an chhuah a, a final zanah Bilkhawthlira kan MJA Secretary a ni Pu Mazaia an tawiawm chhoh thei bawk an lawm khawp mai. Tunah chuan sang sangin eng emaw thusawi duh zawng te a nei em tih kha a nei te sawi turin lo sawm ila tha nge. Zawhna an zawh ang chi te kha eng nge ni har i ti em tih te kha. Tikhan khi lamah Aizawl lamah lehkha zirin ka awm ta char char ta. Hetiang miss lam hi tum pawh kha ka tum ngai lo hrim hrim ta tihian hostel ah kan warden te an rawn hrilh ta chuan tikhan kawng kha chu a awm ve chuan a theih kha chuan ti ve mai kha a tha kha ka tia chuan tikhan kan tel ve ta rawi a engmah chinchang pawh kha ka hre chuang lo a tikhan. Ka kal chho ve ta zel a, Miss Mamuani te, Miss Jacinta-i te fuihna zarah top 5 pawh ka thleng ka ti lo thei lo a, awmdan mawi nungchang awmdan tur te min hrilh a leh tih tur leh tih loh tur hrang hrang te tikhan min hrilh ta a, chumi vang chuan top 5 hi ka thleng thei ka tia anmahni chuan lawmthu ka sawi duh a, thil lama ka awm chhung khan competition ka neih chhung khan a chang hi chuan Ka lo tel kher kher a ni tih chang te pawh hi ka nei ve thin a ni. Hei nitin khan kan chhuak ta, dam lo khawsik chung te khan tikhan ka va tel ve ta. Mahse kan ti ta ro ro a, theih tha thei ang vekin kan ti ang chu kha ka ti ta. Chuan hei pakhatna te chu ka ni ta chuang lo a, nih kha chu chuan top 3 ah pawh chuan ka lang chuang lo mahse top 5 ah te hian kan lang thei ta Pathian zarah chuan People's Choice te ti hian kan rawn ni ve chho ta. Ka lawm em em a, ropui ka tia People Choice phei hi chu in in zavai thawhrimna ka ti bawk a, hei pawh hi tian social media lamah te in lo chang em em bawk a, Facebook te Instagram te hetiang lamah pawh tikhan link te share tur tih te chuan group hial te in lo siam a, a lawmawm ka tia hei min hmangaihna district ang pawna min hmangaih zia te khan min ti lang a, ka lawm em em a. Chuan ka kal zelna turah pawh tihian nangni chuanin lawmpuina te min pe a, duhsakna te engkim tiangah hian min la rawn tihpui thin avangin ka lawm a. Chuan hetianga ka tel theih na turin pama zaia pawh ni hetia min lo thlan avang hian ka lawm em em a, hei tunah Min lo thlang lo ta se in hmaah pawh hian thu tur hi ka awm lo anga enge tunah hian ka ti ang tih pawh ka hre chuang lo a, ka ngaihtuah thiam lo a, hei hian in zavai zarah ka dinhmun pawh sang takah a awm theih phah a, ka lawm em em a ni. Ka rin lai takin a sawi thei a, thil tiang camera hi an face hi hau tak em em mai a, chutiang karah chuan kum te han en in ka rin aiin a sawi kha puitling ka ti a, a lawm khawp mai Sangsangi. Tunah chuan kan programme ah hian kan kal zel ang a, kan district Bawrhsap Pu John LT Sanga duhzawng te sawi turin kan sawm ang u. Ka lawm e. Pu Chairman, vawinia local khawm zawng zawng te kan ti ang e. Special mention hei kan Miss Sang Sangi leh nichina kan ngaihthlak tak ang khanin Imam Muani Miss Millennium Millennium thar a rawn inher hma loh chuanin a title hi tuman an la dawn lo reng awm a la tam a ni. Millennium thar rawn inher tur chuan Lal Isua lo kal hman ang em tih pawh kha a hriat lo va. Chuan MJA President te leh thawhpui te tin hei kan ahh Pu Hmingthanzuala kan DIPRO leh Pi Christina kan HDO Sadar kan han kal khawm a, tukin hi program awm dan te hi nuam ka ti a, cozy ka ti a, ri hluai si lo maw thu khat luai si lo ah a tel tur awm chin kan tel ni hian ka hria a, Pu Basil-a'n min rawn phone a, sir hei kan nei leh dawn a. bul min tan sak tawh a, mawn min buakpui leh loh chuan a ti a, ka rilru a e tha lawm ka ti a. Hei kum hnih vel ka awm ve ta Kolasib ah hian kum hnih leh thla khat, kum hnih leh thla khat May nili Saturday khan kan pum hlum ka pum hlum chiah a ni. Ka chet zia chu in hriang a ka awm dan ih thil hrang hrang ah official hna bakah ih ka inpharh zau ve maw chak char kut ah te pawh tul chuan guitar kan ak a DC dang tih miah loh ah thalai ten a nuam an tih chuan ah engkhawi ang maw office a intih babu deuh a thut kha ka tum lem lo. Office hi chu ka hnathawhna a ni mai maw? Kan chelh a, sorkarin kan hming a ti chhuak a, chumi post awm turin min ti a, kan rawn awm a ni mai a, khami kha chu kan thawk teh meuh tur a ni a, mahse khami piah lamah khanin ih hei chu college ka kal lai pawn ka nun ina ken hrim hrim a nia, ih naupang te pawh ka fate thian lo leng pawh ka kawm thei, an nui reng thei ka bula an awm chuan maw pawl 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 li zirlai an thian te an lo len pawn. Pawl sarih zirlai high school naupang an rawn len pawn khati khan ka lo welcome thei vek a, ka in adjust thei a ni tih kha kan sawi duh mai mai a, in hmu tawh tho ang hei kan inbel chiang tawh a, kan inhmu ngun hlawm nitin deuh thaw hi kan inhmu in ka hria a, chu chu kan sawi tum zawk a chu ka rilru ka inhawng a ni tih laiah kha inthlahrunna tur khatia min rawn sawmah khanin inthlahrunna tur a awm lo a ni, kan district chhung a ni a, a hmingin pa district a hotu pa ber kan ni a, tian ka ti hi pawl te pawh hi ka ti thin a, in chief guest in sawm a an lo thei lo palh a nih chuan kei ka hman a nih chuan min rawn sawm rawh u, ka tlawm ngai chuang lo, mi theih loh vang a rawn tel a kha maw in neih loh ai chuan ka rawn mai ang ka hman chuan tih te hian ka sawi thin a, khalai te kha nei ah district neitu leh khaw neitu nihna thinlung tak tak hi ka pu ve ni hian ka hria a. Ih kan lo awm kan eng nge ni kan naupan lai a primary kan lo zir chhuahna te nih tawh te vang te niang chu chutiang te chu kan opening remarks pakhatah kan sawi deuh duah pakhat a nih kan sawi duhna lai pakhata chu ni ta a chuan pahnihnaah chuan hei inthlan kan sawi lo thei lo va kan icon kan model pawh Sangsangi hi a ni tho va S_V_E_P kan tih kha kan hre lar hle a. Mizoramah District 11 kan awm a, tan kan la nasa hle a ni. Kum 18 chin voters register a vote thlak tura inzirtirna leh a video clip hrang hrang theme song te kan siam tlang a, ih tan kan la nasa hle a ni. Chhim lamah pawh tan an la nasa a, Lawngtlai te, Lunglei te, Saiha te. Chuan District 11 ah khan Award pek tur, vawinia award kan lawm a, kan sawi leh lawk duh chu award pek tur district pathum min thlan chhuah zingah kan ni ve. Kolasib Khawzawl in lo hre tawh tho ngei pu hian a hrilh cheu em ka hre lo va. Khawzawl Kolasib an rawn dah dan phei chu Kolasib Khawzawl leh Lawngtlai. Hei hi ni 15 ah chu chu tunge topper khan la sawi lo va. Ih Aizawl club ah lawmman an sem dawn a ni district tha pathum ah khan min thlang chhuak a. Kha kha kan sawi duhna chhan a chu i put te te hi kan nodal officer a nia SVE piah tan a la hle mai a, kan theme song te kha kha a last minute ah Lesky a eng nge ni no thalai rapper te khan zuk tih tir a Noeli te khan an rawn zai tir a, group hrang hrang ah kan han post a, thalai hla voters te hipna tho ni si a kha thalai vibes deuh khan kan a rawn an rawn siam chhuak a ni. Rap leh a zai pangngai in mix tunlai thalai ten an duh laiah kha kha khanin marks min pe niin ka hria hotu ten kan clip thawn chhoh zawng zawng district dang dang ina an clip thawn chhoh ah khan an study a an examine khan kha kha tunah pawh hian pakhatna kan nih hi ka ring tlat a ni i pathum pathum min thlang chhuak a i dar 12 May ni 15 ah I Aizawl Club ah kan Mizoram a election chungchanga hotu pa ber a niang chu ka hre lo nge Chief Secretary an sawm dawn an pakhatna pahnihna pathumna an puang dawn a chutah chuan Sangsangi pawh i i thlalak vangin i thalai tam tak i hip niin ka hria kan ti ang e i thlalak hei pute ten a theh darh nasa clip hrang hrangah leh poster hrang hrangah hetah kan office ah remchang lai laiah kan bel a office hrang hrangah bel turin i thlalak hi kan ti a chu chuanin i khami pawh khanin kan top 3 a kan tel theihna chhan a kha ni ten ka hria chu chu kan sawi kai duh a kha pawh kha lawm tur a awm dawn pakhatna kan nih phei chuan tih te chu kan sawi duh a ni e chuan umm nakin deuh hlek a aw lo nakin deuh hlek a rei lovang ka sawi rei lovang umm. I Sangsangi kan lawmpui hle mai che a, kan thlah ni che pawh khan kha i crown kan khim tir ni che pawh khan ka sawi tawh a. Umm i la i la thar a kan ti ang e, i la thar a midang tuna pakhatna te chu kha Puma nghak an a sawi tawh ang khan phai lamah te pawh modelling te agency hrang hrang kal tlangin an lo ti tawh a. Miss tiang competition a pakhatna nih te hi civil service exam dan nen hianin ka lo tehkhin rilru deuh hlek a, A ti thang tawh hi chu thil tih dan hi an hria a ni. Zawhna an zawh tur ang chi te maw lo ziah ngun deuh hlek tawh chuan question eng nge rawn chhuak ang tih te hi an i a hriat eng nge back question papers te an en a, confidence an lo nei tawh a ni. Khami boruak ah khan an inchiahna a lo rei tawh a, tuna pakhatna te chu khami boruak ah leh khami environment hrim hrim ah khan a in agency kal tlang ten a inchiahna a rei tawh avang khan nang chu Chu i sawi dan khan hostel ah i awm a, warden kal tlangin an rawn bia che a, ah nula fel tak thuawi takin i vangin district aia district aiawh chhuak tur i nih chuan an rawn sawmna che ang khan i naw hreh niin ka hria a ti mai ang. I district hming pawh i i ti tha hle in ka hria a, nakinah in ti chho zel ang a, umm. I tan hian future tha tak a la awm a awm a ni tih hi kan sawi duh a ni. In ti chho leng a, experience tha takin nei chho vang a, umm i kawng hi a la inhawng zel dawn a ni tih lai te kha kan sawi duh a. Thil lo tih thin deuh tawh hi chuan confidence te leh min just te pawn question an han zawt a, han chhan mai dan tur te ah khatianga kha ti thang tawh te hi chuan an hria a. I Tun a i vawi khatna i thar lam taka i vawi khat telna pawh hian hei top five a i tling a, out of 11 districts ah top five a i tling a, People's Choice Award a i dawng te hi kan lawmpui tak zet che a ni. People's Choice hi hei calendar ah kan hmu thin a, Mizoram pumina mi 40 kan duh ber kan thlan chhuah te chu kan mla te a ni tiraw? People's Choice tiin calendar a awm thin a ni. Kha kha ka rilru a lo lang a, I mipuiina kan aiawh tura kan thlan lala te kha mi 40 an ni, party hrang hrang kal khawm. Chutiang deuh chuan nang award hlu tak mai mipuiina kan choose, judge tena an choose ni lo kan ti ang e aw, judge tena an choose ni lo, i hawi her, i chhan dan, nangmah i attitude, i in carry dan, i dressing sense engkim maia kha min an lo thlir che a. TV kal tlang ten an lo thlir che a, a venue ah a hmunah te an lo thlir che a khat atang khan People's Choice tiraw Lady Diana kha enge title an pek kha People's uh People's Princess an ti a ni tiraw Prince chu title kha chu a nei sa reng mahse mipui te hip thei tur khan a hran pa a title kha nei a ngai a ni maw People's Princess an tihna chhan a kha enge Tiraw, Princess chu ni a ni sa reng a ni, Prince pasal a neih avangin. Mahse mipuite thinlung hip thei turin maw Absalom-a kha a pa Davida thinlung hip thei tur khanin Pathianin quality a pe a ni. Mite thinlung hip sak thin a tih kha a inziak a Bible ah khan. Chutiang deuh hlek chuan nang pawh mite thinlung kha i hip niin ka hria a, khat atang khan People's Choice Award ropui tak pangana in awm te hi a hlu ka ti ka ti tak zet a ni. Chuvang chuan vawinia te pawh hemi hun tawi te kan han hmang te pawh hi ka thinlung a inhawng hle a, kan ti ang e tianga kan district tana ih eng nge ni ih inpen chhuak a ai ai ti lova a hreh zawng a sawi lova thuawi taka i ti hi Pathianin a hriang a, nakin zelah I malsawmna i hnenah la thleng dawn. Aw, malsawmna Pathian hian a pe ang che. Tin, Miss tih hi kha i kan inthlah liam ni pawh khan ka sawi kha. A then te chuan a tlem a han hmuh he heuna deuh te awm a ni lo, a ni lo. Hei hi kan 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 society a la mature tawk lohna deuh hlek mi thenkhat ina i an lo ngaih hi a ni lo. Maw? Nula piang chhuak theuh theuh ah kan ti ang e. Chhungkaw tam takah nula piang chhuak theuh theuh ah I BAMA zir chhuak theuh theuh, competitive exam chhuak competitive exam ngam theuh theuh maw mipui hma a mawina Pathian in a beauty min pek a kha i kan ti ang e. I khatiang ang expose ngam leh thalai i thalai pui te midang hip thei tura in ding chhuak mipui hma in ding chhuak te pawh hi a ropui ka ti a ni. Tiraw kan pian mawina te pawh hi. Pathianin a pian mawina min pek te pawh hi kan tih lan ve chang a awm ang chu. In pawm em? Maw? Platform platform siam a nih chuanin tih lan ve chang a ngai tih lan ve a ngai a ni. Shah Rukh Khan-a hi an interview an zawhna ah pawn velah hian fans ti khawp hian i ngah a, in inthup bo emaw shopping turin kal la bazar ah te i hmai han khuh bo emaw te hi i tum thin em an tia a teuh lo mai I have worked hard to be recognized maw min min hriat tur hian lar tur hianin ka thawk rim a ni hna chuvang chuan ka kalna piangah theih ang taka i min min hriat a min recognize hi ka duh ni a ti tlat a ni hei film star thenkhat te chu reels velah te pawhin hmu anga an intuam bo a maw fans ten an hmu hlau a kha kha ka ni lo kha tiang deuh lek khan kan beauty maw Pathianin a pian maw eng nge ni a malsawmna ama anpui a min siamna kan taksa beauty a hi mi hian an hmu tur a ni mahse a leh thil a heheu zawng ni lovin tih laia kha maw a ler zawng emaw a mi sawisel kai tur ang zawng ni si lovin platform official a chhawp chhuah nih chuan i Mizoram mipui hmaa tunah chuan kan platform sawi chu Miss Contestants a ni, pageant. Chu chu platform kan nei a nih chuanin kan chhawp chhuak ngam tur a ni. Kha mawina kha Pathianin ka taksa pianna mawina min pek a kha Pathian chawimawi nan mipui hmaah hianin ka theh chhuak ngam leh tur a ni tih lai te ka sawi tum a chu a ni. In pawm zawng a ni em ka hre lo. Chuvang chuan kha kha i rawn ti chhuak a, nangmah ngei pawn malsawmna i dawng ang tih te kan sawi leh duh vawiin hian kan lo lawm tak zet zet che a. Hetianga kan district ti hming tha tu leh People's Choice Award ti china ka sawi tawh kha People's People's Miss kan ti ang che kei chuan aw midang chu Miss ringawt an nia kei chu Mizoram People's Miss kan ti ang e aw Princess Diana People's Princess an ti ang deuh khan People's Miss kan ti ang che kan lawmpui tak zet che a ni tih kha kan sawi duh ni e ka lawm e. Kan District Bawrhsap Pu John L. Tisanga a awm e. Tikhan chuan kan program ruahman te a zo thawk ata kan SDO Sadar te Pu Tete te emaw MJ lam atang pawh khan kan hruaitu tang te tin Mamuani i ti mai teh ang miss han tih kha a rem turah tho ngai ila hei ani pawh nia kan DC khan a rawn comment thiam a Millennium a awm leh hma kha chuanin hei miss kha la ni reng a nia duh zawng sawi tur te anih chuan ani pawh kan sawm tel vek a nia tikhan thingpui te kan in pah mai dawn nia Vawiinah hian.